PASALTHA THANSAILOVA Bung som pariat na vor le ka pa chu man mo taka sang te tlu chu boi pui ngalin midang ho pon an lo boi pui ve ngal boka an ril ru an atlang hlom kher mai le an mi man lam te po ngai sak man mang lo chuan sang te chu an han boi puya vor a hoi chuakin an mi man lam te an en nak chuan zamunga an phuar na hrui tal chu lo tum mek chu awa muta chempui hum chung chuan thin rim tak chuan a pan phei nga la a chempui zamunga tin wa pa chuan tu na thil thleng kha i lo muang mo tu na chuan nang le ke hian kan ching fel khopang ma se helai hmuna ni loin lalmua la ngei kan ching fel bokang ti pa chuan a chhip sama tham ding lop maya nam kat zui ngal dorin midang ho po chu an phi ding lop lop maya ti chuan an man tere sang te zon chung chuan kho chung lama an let le ta sang te chu anin lama da in lalmo lampan chuan an kalsan le ta hala lalmo la chuan mi pui lo om murin an PASALTHA lo tling te chu kut benga lo lom durin an lo chiao aw wata ma se chung ko tam tak in beina an chung khat chan te ro chu an lom akim kher lo ome ti chuan lalmo la chuan nun chan na na in peta mol pui tlangwal ho chu an thing thit tir thap maya chuta lalza khuma chu leika sanga ron pen chuakin aro puina ti zol turin a upa ten an ron thlop hmal boka mi pui lam hoi chuan thu an soya zol sang kho le tuite u voina hian in lalpa ka ni thei hi kalom tak zet zet ani ka PASALTHA te ka chuang hle mai cheu chu ti ruale ro chuan in beina nun chan ta ka PASALTHA tam tak te kan kho chan na na nun hlan ta te ka tur puin poi ka ti hle mai zol sang kho le tuite u kan mi man te hi eng tin nge ro kan rel sak don in thu thluk na ani ye tin mi pui lam chan na chu an nga ka chu ti lai chuan zamunga chu ron nui chuakin zol sang kho hian PASALTHA in mal be ngam in omem a hu ho chawin em ni in huai nge nia in PASALTHA ka pa that tu ang le ka mitlak tlai lo vek em ni in ni aron ti tamaya chu tong kam zet chu mi pui lama a thok na ngang mai mi pui ho chuan chil ngal mai an tuma ma se an tlangwal ten lo dangin a then chuan lungten an lo vom man tho mai chu ti lai chuan vora chu lalmola pen chuakin angamani phot chuan a chem kha han pete u khai keiman kan lo in fiam puyange ti in ring tak mai chuan a ma chon ngal rap maya mi pui lampo an re ngal duk mai chin zamunga chu ding chuakin akut phuar na chu an han phel saka a chem chu an han pe ngal boka zamunga chuan lalpa lam chu hoin i PASALTHA hi ka hne ni chuan keile ka ho te hi nungdamin min chuang em an tia lalpa ina chan ma chuan vora chuan chu tiang a thlen chu bei se lo top mai ro zol ko tur te chu an homa na aron tiram mak maya lalza khuma po chu nui sukin i hmaba kha han hlen phot mai ta che ti in a vaibel zu pa chuan ading ngoi ta reng maya ti chuan le zamunga le vora chu hanin ve ta theu mai le zamunga vek chuan i thien pa ang khan ka siam veng che an ti zau chu vora ein sum man lo nang zong che pa ti le alu zona chuna chem chu an vai phei ngal pop maya zamunga chu kun zawin malamalum pa chuan vora mal chu avun pui chat thot chuan an zai phei ngal rok maya vora po e ngal thotin a thing ngal rap mai le zamunga chuan nui sangin khaya iwane vemole an ti zui khera vora po ding chuak lein han bo zui le mai an tum chu amit thla than te mel aron lang zok mai mi ching hal wangin than ten ral a beilaya a chet vel dan te amit thla aron lang hal zut maya aron mengle chia chu anui ta sang mai le zamunga en pa chuan khaile poi PASALTHA mong malpa local ta che an ti ngal zat maya zamunga thin khei tok lek alo ni bok nen tlan phei ngalin vora lu chok mok tum chuan a chem avai chuk zuai ngala arang kher mai le vora chu lo kun hiamin zamunga chem puin a pel fel chia tia chuan rang lutuka ding chuakin
zamunga dara tak mai chuan a chem phek lam chuan an hem ngek Maia zamunga po a aya thot Maia a chem pui a thlau zui ngal boka vora chuan kalhual chung chuan khaya poi pasal tha chu mai chia po itluk hlei nem le an ti zui ve zau mai boka zamunga chuan a chem chu rang taka char la in a thin rim lutuk chuan khua a mutalo vora sa fu tum chuan a rem lai lai a chuan a vei phei mia mi Maia ma se vora tan hun tha ni tlat zamungan aron chuk sa chia chu virson zokin a chem pui chu an vei chuak ve ngal zok boka a thel lo chiang hle mai zamunga nak a tak chuan a chem pui chu a tlum thoi mai le chezui tur om lo chiang hle mai le a chem hum lai chu zamunga chuan thlau ngalin theile theilo chuan vora chu a han mel tok toka vora lain nui sang hian hi ka thian pa ta na ni hi ti pa chuan a chem pui chu a pot phoi shok Maia zamunga hong chu an sat chum le ngal zui boka thisen a chik ngal thot mai ni chumi rual chia chuan thante kal lai po chu ding dotin nunglam an hoi le ta aril ru a thil tam tak aron lang hal zut mai ma se reivak lo din nu chuan apuk lampan chuan akal chun zom le ta hala ma se ama engemo mol riau tu om ti ero a hai chiang lo kher mai le zol sang lama ero chuan mi pui chu lom awang chuan an ho dur Maia vora po ahlim hle mai a u phuba an la thei chu ti chuan lalpa chuan an ni man te chu an kholama kir tur chuan man ro eng ma keng lawin a chhuah ta a lal zai dam tak ni lo se zong damin an chuak kher lawang le lal mola chami pui an chin nu chuan vora le ka pa po thante tein lampan chuan man mo takin an kal zui ve ta hala in an zuk thlen nak chuan sang tei po lo har to in ma se aril ru na lutuk chu alo la chap na samai mu avan hriom te reng em ti chuan le mol puilam tlangwal ho lal zakhu man nung dama a chu atak te po chu lau thong bak lenga kal an ni boka an khua po an hi na leka an thleng ngal renga mol pui an lu ni a chuan kho chunga lo om ho chuan mak an ti hle mai le khati zo zai khurun tura chuak si kha tuna lem pakwa vel chi an lo let mau mai sia chung tlangwal pakwa te chuan lalin panding halin khomi pui te po chuan an zui ngal dul Maia ti chuan lalin chunga chuan lutin an lalpa ma an hlo cham thu te le chin zamunga boral thu te an ni ho chia nungdamin an lo chuak ani ti an han hril meu chu mol pui lalpa chu a thin rim le ta hle mai phubalak dan chu zong le ngal chuk Maia au pa te po ron ngalin phubalak le nge dan tur an rel ta hal rum mai le chu ta ro man na siamin an kho then om kho thum te hne na chuan chan pui na ngen turin an tlangwal te an han tir chuak zui le ta hala thante ero aril ro engdang om le thei to lo kapan I chian pa ngai kani ati te le ala si chian nuin a chan chin a hril zong te kha angai to le na sata Maia ma se engma han thiat chu zui anei thei to bok si lo a boi thak hle mai bung som pakwana ti chuan ni thum lai aliam le hnu chuan zol sang lampo an bo ruak tle min azi om chho le ta amai ro chu ka pa le vor ero an zi om ve thei hau bok si lo an u ngai tuana ana tul mai bok si nen eng tiangin nge ma han la ila tha ang ti te chu an ngai tuana samaya mol puilam ve thung ero chu han lalpa in an chen om khuate puina dil turin a tlangwal te an tir chuak khania khothum lai mai in lorem ti in poi pasal tha kei kani in ti chin mi za thum che tho te chuan zol sang pan turin mol pui khokot chualama an tle pheile ta hul mai le pasal tha ro thap zet mai zapa wa chuan ma hroin zol sang lampan chuan an ron chuak le ta ka pale vora po an thian pa zong tur chuan khokot chua lungdowa chuan an ding dun wang Maia ti chuan an u an lo hlau to na kho chak lampan chuan an pen chuak ve le ta ti chuan ni khat lai an kal hnu chuan an rin a in an kal thui phian Maia ma se an ni tan van nei na ani zok ma na ti chuan ria buk te an han sual zo chuan vora chu so me tur zong chuan akal chuak le ta hala mol ni thajen zon akal hnu chuan
hladeu taka mai lo eng pup mai chu a hmu tamaya a thian pa nge ani ringin phuril ro deuh tak chuan an pan top maya ma se akal hnai deuh chuan an thian pa ozo alo ni lo mi tam tak ral thuam fam kim nena lo in puah cha mup mup mai chu aba hmu le tamau mai ti chuan thawm dim tak chuan an ve hnai zela a thei ang to ka hnai tangin an en zuya poi ho an ni ti po hai rual ani lo top mai poi pasal tha pakhat chuan ka thian pa chin zamunga that tu chu ka kota dang cheu an ti ri an hriat meu chuan vora hmel chu thin rim na ron thlak ngalin a chin chi ngal chat mai le phun supin kalo ngak molang che ti pa chuan an buk lama chuan man mo tak chuan a let le ta ngala buk po a thleng hma hle mai chuta ka pa chu a thil ton le an khodin hun der thon zia chu an thil ngala ka pa point man mo ngai ani ti hringalin a zan chuan an thian pa po zon chun zom thei lo chuan an kholam pan chuan mei cher nen chak tak mai chuan an ho ta hala zan khua zak maya chaw lawa an kal chuan tuk chuan ei hun om vela chuan an khua an lut ta ti chuan lalin pan ngal vatin reilo te a an thleng zui ngala lalin chung an han lu chuan lalpa zakhu ma chuan lo chiaw aw vatin thutna te an lo pe a enge poi hai om ta em ni jing chang in lo chuan kai tak ni ti in an zot vata ti chuan vora chuan an han kalna hmuna an thil hmu le an khuang nge run le tuma poi pasal thatam tak mai in an ron pan le mek thu an soi le meu chu lalro pui zakhu ma chu thinrim tak mai chuan ading hluai maya mel che ho mai chu nun nuama min kho sak tir thei mi lo mai chu le khonge tun chum chu ka fa pa teu a top thleng rakin in lo ma chonang miang buaina min thlen hnem ta eng anga tampo ni ro sek sek dam le tlang khata thi le ruam khata o niang ti in avai bel don chu an se ke rap maya chuti lai chuan tlangau pa po ron chuang ka in lalpa in tlangau pa an hu chi chu rang lutuk mai chuan a tir chuak le ta hala upa te po ron man to lo in vor le ka panen chuan ral rel an han chan ngal boka tlangau pa po mol tina au chuak tapin rei po ni ma chuan lalmola chuan mi pa ral kai thei chin te chu an ron kim ngal thap mai reilo te a chuan khon bol upa te po lalina chuan an lo thleng khom to lalpa in an thulo rel sa te an hrin ngal mola an ni po chuan soi tur dang nei lo chuan an pom hal mi mai poka ti chuan leika sang lama chuan pen chuakin an ruah man na te chu an puang chuak le ta dap maya chuta meu chuan tu te mai po chu an thin rim hlom hle mai tlanga pa chuan tong chuakin khokul thom that le tur le khomi puite thiar chu ngal vek tur thu aron soi le ta ngala ti chuan khotlangwal ho po manin lama man ruate la lein khokul thom that na chu an thok le ta ngal miel maya a therin kho chung lam lo boi puin hun an nei tam to lo ti an theran hlom mai bok si nen an che chak tlang hlom hle mai anin lungrual na bel cha turin lal le a khon bol ho te pon ol bik lowin an thei anga an lo boi ve boka tlangwal ten han khap thin te ma se lungpui hena thu soi ang chau an ni mai bok si ti chuan le SULHNU herboya chuan anin pei fel thokhat ta hle maya khomi pui te po thiar chuak fel vekin ma se boi thlak deuh mai chu lal le khon bol te ho an kal du ve tlat lo chu ni lal zakhu ma chuan thi le ruam khata dam le tlang khata kan ti khamole ti in atang tlat maya ma se walupa ramlina chuan inom lowin khomi puiten en kol tu tur an nei nang lalpa za om in kalangai ani helam chu min lo ngai tu su poi ho ma zam tur le tlumai tur hian i khotlangwal te hi kan duai hau lawania ne na po kan chang nge yang ti in an hrila lalpa te po chuan nial talawin khomi puiten thiar chuana ramri lui lama chuan an kalsan ve ta a thante po chu a thian nu nen in kom la in atun ma chan chin te chu anin fa le mol maya tlemin ma son na om dewani ti chantin chingi po chuan man thiamin a phur em maya ti chuan khuwa thim chan don tia chuan kalsan ve in thante po ain ngai tu na sa hle mai enge keima hian diklo om le ti in an ngai tu thin ma se a ha thla ka ni ti chuan zanria te ai kham chuan atlu zal le a thil tam tak ngai tu in hun amang chho ve le ta
in pe to khat hle to in khokul pani chu an veng le thap hlom to a ma se vora chu a hlau thong ro riau maya poi ho tam zia an ngai to a an ni lam an en thin alo bera tlangwal za somnga tha po an tling si lo ma se tlan chia dero an tum hau lo eng po ton huama pen chuak te laka chuan beiseina anei sang le thungani ti chuan le thante po rei tak ain ngai tu hnuwa chuan mu chuakin ron zemin amu hi le ta hala mu mangmak deuh mai anei chhun zoma kha pasal tha a mu to thin nen khan lengkir sang taka loading dunin an lo in kom le a an mazon hlataka chuan khokang hlu mai a mu boka chuta thante chuan so khuwa chu ka mu to hnu ningat in ka hria ni enge omzia run an tok em ni ti in abula ding chu an zota chu pa chuan ni e zol sang khuwa ngei kha ni e tuna hian run turin poi ho anin mung me ani ni khat ba kin dang to lo so thil thlentir lo tur son nangma chini dang theini ti in poi pasal tha tam tham tak mai om khom na chu a mu tir le hala thante po chuan eng tin nge so khon en son in zom na kan nei ka hre si lo ti nge keima kher kher pasal tha tam tak po an om tho sia an tinang nanga chuta chupa bok chuan chu ero chu tu na tanga re lo te a i hrema yang ti pa chuan thante chu lengkir sang taka chang chuan anam thlata dai maya thante chu tla thavon vonin a au tharu ro maya chuta le amit thla anu a thian te ho le zol sang khuate alo lang ta zut mai a hun man dan zong te a thian te pahni ne na apa phuba la tura an kalte chin zamungan avuak lai te aron le zut maya chuta ataksa chuan lungpui lian tak mai adeng ta dot mai thante chu thu chuak hlolin mangang tak mai chuan anin dap kwal vela ma se amu mangani ti hre chuakin a tho huai mai ma se mu mang satli ani lo ti lang chiang turin thante ding chuak le meu chu a hmel ain thlak chiang le mai le zol sang kho pasal tha THANSAILOVA karon le done poi ho kha in thil tira in seng khopang ti in ain humru na satamaya lumi rual chi chuan apuk bula chuan keipui ha hum dum le thinrima wanga leibeng dup ri chu aron chuak ngal thante chu chempui nen chuan tlan chuak vatin ma se a thil mu zet chuan ati nui var mai a thian nu tran tin chingi mai chu abula keipui lian zet mai nen chuan an loading dun ran maya chuta tran tin chingi chuan engma soizui lo chuan thante chu ku ngal thlopin thante point alo ku ve a ami zengai chi kanupui chuan min van ngai to tom ve anti le zat maya tran tin chingi po chu in sum le thei to lovin anui hok maya an hlim dun kher mai le ti chuan tran tin chingi chuan keipui chu ko pa in hei hian ikal don nia in khuwa a thlen pui ma thei de wang che an ti ya thanten keipui lian lutuk an mu chi chu aril ru danglam halin nui vur chung chuan poi hoin an hlau ngotang le ti pa chuan an chul hliau maya a chet tum dan po a chiang thokhat hle mai bung som ni na ti chuan le tran tin chingi chuan thante hei kal toro hun inei tlem to ania an tia thante po rang taka silai le chempui chu lavatin keipui chunga chuan apakai ngal thuaya nuivar varin a thian nu bula chuan kanin hmule vat don ni o min thla tuin a zir bok ani ka hlo tling ngei donin ka hria ti pa chuan keipui nen poi ho in kulna lampan chuan an tlan chuak ta a tran tin chingi po chuan kanin hmule ngei don nia ti in an vai lau boka ti chuan le thante po chuan ama ba ko zia te chungai tu in an nu na chan thei ani wang chuan phim khur tak le uluk taka chet po atum hle mai ti chuan thui tak an tlan hnu chuan te hoi kol chuan khoibel bu lian thazet mai chu a hmuta hlau mai chutia ngai tuana a sen fe lai chuan keipui chu lo zung ri sur maya thante chuan khaya wa ve hnem ve ti pa chuan an khisuka ma se thil pakhat zol buk ti lo hriat to thin chu aril ru ron lang zokin keipui zun na lama chuan phein keipui zun huna lei chuan chir an siam hal zunga ma se du aya a chiar that lo wang chuan a zun chu ve hun hakin an thu le wanga
reilo te a chuan a zun ron chuak ve ngalin a chir siam sa chu an zun khum le ta ngala a chiar thata hle mai a rim po a tuilo ngang mai thante po uak thot chung chuan a chir chu a taksa chuan a kim theiang perin an in ta chuak ta vek maya ti chuan a ro deuh ngakin khoibel la tur chuan thingkunga chuan an lon ta a chirin hnoi chu a thangang mai le khoibel bu po hliam tuar hau lo chuan ala tamai reng boka ti chuan hmalam pan chuan an tlan chuak le ta reingial an kal le hnu chuan poi ho in ria buk an sual na an thleng ta anin kulna tang chuan zol sang khuwa po a hla to lo hle mai chawhma kal po ani to hau lawang ti chu a hre thiam ngal boka ti chuan keipui nen chuan khothim ngakin an thuta reilo te a khuwa po thim zuin poi pasal tha zapa wa chuan an bei dan turte le an chet dan turte an soi dap dapa meipui chu chhep hluin mutzai an rel ta an kal chaw ve bok aniang reilo te a nar thawm aron chuak ta chu mai thante tan hun tha aron her chuak ve ta chi boke ti chuan thawm dim tak chuan an ria buk siam pakhat chu a han pan ngala ti chuan mai cher an lo siam sa pakhat chu la in a han dep kai ngala ti chuan meipui chu ti rem vatin an ria buk hnung lam pan chuan a kal ngala a keipui ro chu buk kongka bula chuan in ring tak chuan a ding wang mai le ti chuan le thante chuan poi ho buk sak chu a mai cher chuan an dep kai ta an chak man a ro hlom boka al thadu hle mai buk chung lama tang chuan mang ang thawm aron chuak ta wata chumi rual chuan keipui chu buk chunga chuan a zuang lut ngala mihring na tur thawm nen mang ang au thawm nen keipui thinrim thawm nen chuan an rita nuai maya buk dangami te ho po lo tho chuakin man ruan nen chuan an ron tlan chuak ve le ta ngala chu hun chu thante chuan rem changa la in a khoi bel bu chu an vom dar chok maya man ruwa po ngai to thei to lo chuan khoi zuk na wang chuan an tlan dar ta ngal chiam maya chu ta tak chuan thante chu ron dok chuak ngal zokin alam hnai lo tlan poi ho chu a thal ngal mi mai ni keipui po chu pon lama ron zong chuakin an pahnih chuan poi ho chu an han suat le ta tak maya ti sen haluang zai zuin ruang alet pheng phung mai ma se pahnih lek tan chuan ti ngaina om lo le silai thawm aron om ta ka chuan keipui nen chuan anin sa seng ngal wata zol sang lam pan chuan an tlan le ta poi ho po han buai hle maya hliam tuar le hlau thawng takalo om la an tambok sapui hu hang chu an ngam meu lo ani ma se zapa wa chuan phal loin zol sang kho ho ti bak ani lawang man mo takin in siam zuila i chuak nga lang u atia wang chuan nel boi lo chuan an han siam mola an thian te ruang chu aum ang chuan an kalsan mai do ani ti chuan reilo te in pei felin zol sang lam pan chuan thinrim tak chuan an kal le ta du tul mai le thante po chuan reilo te a zol sang khuwa chu a mu thei ta der mai kholu khan a kul lo ding rup mai an mu chuan insai palte a hlawma wangin khon hnung lama tanga lu chu tha ati zoka khuwa chu an han hel le ta ti chuan poi ho po ron hnai zelin an rin lo lutuk main zol sang kho kul lo om rup mai chu an muta hlol mai ol sam taka lut thei turai ngai an ni lai chuan chu tiang tak maya an du aya ma kul an han mu mai chu zapa wa chuan in ring ro an ti ngal tur maya chu ta le vora chu ron tong chuakin poi ho kha helama thian ti tur pakhat po in nei lo hole wat ula chuan nungdamin in khuwa in loi le thayang an tia zapa wa chu ring taka nui hok hokin in pek chu soilo in khuwa kha kahal fai vek don ani zapa wa chu ring taka nui hok hokin in pek chu soilo in khuwa kha kahal fai vek don ani an ti vele ta sak maya vora chuan mai maya ti pa chuan asilai chu an met puak thuai maya poi tlangwal pakhat chu a thal ngal top mai ti chuan anin kap zui ta ngal mi mai ma se silain a dai seng heklo vora chuan zol sang tlangwal te kan za mai lo ti pa chuan kul chu an sat lurup maya chu mi rual chi chuan an hnung lama tang chuan sakai ha humrin aron po ngal chat mai chu lam chu an hoi thap maya chu ta le keipui hnunga tang chuan tlangwal pian thiam zet mai chu
chempui hum chung chuan ron pen chuak ta chek mai le khua avar chiang to boka an mu chiang hlom hle mai thante chu keipui chunga pakai le ngalin kha le keima zol sang kho pasal tha thansailowa kalo kale ti pa chuan aron dok chuak ngal zok maya chu ta meu zong zol sang tlangwal ho te chuan an ho dur maya poi ho lam chu an pan ta poi ho poin ron bo ve ngalin chulai ruama chuan anin nuai tamia mi mai le thante po keipui chunga tanga chukin tun ma lo ti to china chian te pani nen chuan in kop le ngal chatin poi ho an han suat tak mai chu mu nom riap takani keipui ala tel zui nen poi tlangwal ho chu an tu zoi mai le reitok anin be hnu chuan poi ho chu an tlem ta hle mai chu ta le zapawa chuan a chan chiat zia le chu ta le zapawa chuan an chan chiat zia le an mang tak ngial to na hriat awang chuan a hanin peta top maya tlangwal somthum thazet zot chu in pe in abak chu nun na nei to lo ti hriat zet mai chuan an thal pheng phung maya ti chuan in pe ho chu an kut phuar sakin kho chung lama chuan an hruai lut ta hala vora le ka pa chu an hlim ngang maya an thian pa ber alo let le to bok nen an ri chel chul maya ni midang ho point ron chi bai ve sapin tuna chuan an la le khomi puite chau an hak ta tuibur hmom da vel an ha le chuan khomi puite le lalte po aron in zui du maya thante chu midang ho chuan biru tur chuan an han ti wata ani po phur zeta kalin lalin hnoya chuan alut ngala reilo te mi pui ho po ron thleng khom watin lalpa po chuan leika sang lam chu apan ngala thu soi tuma aka an zuaw lai chuan zapa wa chu thinrim takaron dingin zol sang kho hi amala in be ngam in omem aron tivin thap maya ka pa chu pen chuak ngal zatin heta hi ka ometi in a chhon ngal zat maya vora chuan thian pa ni lawe keiman le ti in aron din khal chat boka ma se ka pa chuan thian pa tun chum chu keima zokin le ti in alo tang tlat mai boka chuti anin hial lai chuan lalin hnuai tang chuan keima nge in zirtina kan lo pe ange kan poi mel thate chu ti in thante chu chempui hum chung chuan nui sang in aron pen chuak ta chek mai le khomi pui tele lalpa chuan thante an han mu meu chu an ringal huk maya thante chuan zapawa phuarna phelpa chuan chempui kha han peru le thian teu kon lo chhok ang cheu lo wa ha dam ro tin zapawa chu ama chon le ta ha mai le zapawa point chempui hum chung chuan in ring takin ading ve taran boka zapawa tong le antum chi chu lalpa za khu ma chuan lo tong khalin ka hrie nungdamin in chuak vekang an lo tia zapawa chuan khaile zol sang pasal tha chu han cheta che le ti in akut chuan an hui zau maya thante chuan te reng mai ti pa chuan zapawa lama chuan adok chuak zok maya adul zona sa tum chuan azak an kaw hala ma se adul zona vai lo chuan a chho hloi ngek maya ma se zapawa chu alo om son man tlat mai thante chuan nui sukin poya chuan iwan cherang ve an ti kher chu ka pale vora an sum theile talo an u le an thian pa nge ami zengai chi anen aron let le ta zapawa chuan keima ve o ti pa chuan thante lama chuan dok chuak ve le ngal sokin thante hong chok mok tum chuan achem an vai chuak phua maya thante chu rang takalo kun hiamin zabawa dulne ma tak mai chuan an zai lut hroi maya zapawa po op hal ropin chempui alu thu poka ako chung a khoi poi hle ni turani thisen po abo thadu kher mai thante chuan thota chele kan ti don chawlom an ti zui le chu zapawa thinrim lutuk chu theilo chuan an ding ve shama ma se atan ti ngeina hom talo thisen a hlau hnem bok nen atan din chu ngeina om talo thing nokin a chempui chu a thlau hala thante chuan rei tak na tor tir du lawin engtika ma inzom le to ngai lo tur chuan zapawa lu chu an chok per nol maya chu ta meu chuan thoma thale ta ham hle mai thante chu an vor le nga lop maya khomi pui hlim lo re anom lo ni an kho pasal tha lo let le na nia chuan lalpa le khon bol te
tua te mai po chu an hlim em Maia nukul tok la an tam bok na ro ti chuan sang te chuan a fa palam chu tim ril ro deuh mai chuan aron pana thante po chuan pan ve fatin kanu kalo ho to ikianga ka om reng tawng an tia Maia a fa pa chu an ku ngal thlop Maia thante point lo ko ve ngalin khomi puite point kut bengin an lo lom dur Maia chuta lalpa za khuma chuan ring leng long chuan zol sang khoin hne na a chan lom nan le ka pasal tha lo kir le lom nan ka se chal le vok pasut ngak ka tho an ti chi chu mi pui lam thom a thale ta ham kher mai ti khan bung som ni na kan chiar zo le ta kan Thawnthu Chhiarte mi ngai thak sak thin tu te chunga lom thu kan han soi tak mek mewa chiar le zel kan tu manga min lo langai thak sak le zel turin kanin nge nani in zawai achunga lom thu kan soye